coherence a thon thu hi Miller comets anti arsalian tak mai hnai taka alo kalzan atangin a intana California nupa pakhat Mike Rally te chuanin an thian te mi pariat lai mai chu zanri ai puya an soma Emily chu in lampanin a bialpa Kevin nen phone in anin bia in a thlen dona chuanin a phone chu signal abo thut maya a screen po chu ti palna ommi lovin a ke rengot mai Emily te in a thlen chuanin a phone chungchang chu a hrila chanchin thara Miller Comet chuan electronic device ati chia thei tur thu an puan chu an lo hrila ngai tha in an om zui mai boka thudang soin amir chuan Kevin a bial nu hlui lorry alo tel ve tur thu a soya chuta bet po lo tel ve in Emily ril ru nom lo chu ati redan a hria thu alo soya chu dam doi ani ketamain tel ani a chauka chuan a om thu soin chulam chu an boi puita a chuti lai chuanin Kevin le hak po chu an lo thleng ve a hak chu bet pasal ani Amir le lorry po an lo thleng ve le ta Kevin chuanin Emily chu Vietnama business tripa hruai adu thu a soya ma se Emily chuanin a chang lem lo Kevin chuanin a chang lo se ni chuanin akal vel du lo tina ni mai ti in alo fiama zanria an hil don lai vel te chuanin lorry chuanin Kevin de na in rem le tumin ma alo la a Kevin bula chuanin a thiam na amang na sa hle mai phone signal tu manan nei lova comet wang an yang ti in ngai thatakin anom thaya Emily chuanin Finland rama kum sang ka ko somni pathuma thil thleng cometin lei nai taka aram kal truma thilom dan vel chu a thian te alo hril boka thilmak tak tak mai thleng to chanchin chu asoya mitam takan bowa meise pakatin a ina mel hriat to olo a local ti te chu soin mel hriat lo local chu a pasal hlui ni in a mi hriat ni ma se kumtam kalta khan ama ngein ati lum to chu ni in chung thil mak tak thleng te chu a soi chuaka chuta chuan an na tho te an soi liama ma se an in hriat ton na chu adang lam ta thlat mai Mikey chu TV serial actor lar takani a lorry hian adu hle thina ma se lorry chuanin Mikey chu a hrelo ni na lang tlat mai hak chuan a phone an ena a screen alo ke reng mai a unau pa physicist chu biak ron atumani an unau hianin comet lo hnai huna chuanin an omna hmuna thil dang lam thlenga omani chuanin in hril vaturin an in hril lok to a electric current chu a ron thim thut tamaya an la hriat ngai lo khopa thimin a omta Mikey Rally chuanin khonvar chu an lavata blue glow stick te chu mangin eng om thai ang an hmanga Mikey chuanin pon lam aven chuanin in pakhat chu alo e reng maya in chunga let le in midang te chu a hril ve a hak chuanin in lo enga chuan kala a unau pa va biak na tur tan phone va dil chu atuma Amir po chuanin a zui ve a hak le Amir chuan phone man chu an va dilin reilo te a chuanin an ron let le maya bet chuan hak chala hliam omani ti alo mu a Amir chuan box pakhat a kenga box chunga chuanin ping pong padel le an mani thalak tam tak chu a mu a thalak chu zan khatalak vek ni in alanga a hnuaya an number po chu a in ziak thlap ani an ni chuanin enge an va mu an lo zo chuanin an mani ang thowa mi pariat zanri aitum anom thu an soya an mani ang mai an ni chu mak ti in an ngai to zuya Emily chuan boxa number chu no ta ziakin patan engemaw a awm theiam ti chu a zonga ma se amu mai lo hak chuanin chuina chuanin lekha da atuma lekha chuan phone min hman tirang cheu ti aziaka notan sia zo chu mi pa pakhatin anin lam aron pana in bul alo khlen chuanin a let le daik maya lori chuanin kongkhar lama
ri a hria ka hlau hle maya Mikey chun kongka chu va hongin kongka a chuanin an mani zi ang chia not hi alo in tara chu thil an mu chuanin an ril ru ati buai de deva an mani ang maya an cheta wang chuan ani Emily Kevin Mikey le Lori chuanin thil enge thleng mek hi hriat chian an dua in la eng reng lam chu an panta ni in dang chu an va mu mai lova rei tak an kal hu chuanin mun thim tak mai eng ma mu thailo na mun chu an va tonga chu mi an pal tlang hu chuanin electric omna in chu an thleng ta in an va thlen chuanin an mani ang vek an va muta a ma se an ni chuanin blue glow stick nilovin red glow stick an keng thunga anin mu chuanin anin hlau tona an le ta in an thlen chuanin Emily chuanin an thil ton chu soin hak le amir poina an kal line an mun thim tak chu an pal tlang ve ngei thu an lo soi ve a Emily chuanin hriat chian adua hak ona pa physics zirtirna lekha bu chu kar atangin ala chuaka an chiar hnuwa chuanin quantum decoherence awangin comet hian atak ang asiam chuak thaya comet akal liam huna pakhat akal liam puyang ti an re chuak ta a engtin nge an ti don tia an boita Mikey chuanin zu a in tam hle a gai tu na po chu lo soi chuak ngalin min tha ma in ke manin kan that ma sang ti in aron soya hak una pa le kha chu an puite chuanin an lo hre ve to angem ti te chu an boina ni Mikey chuanin an ni chu kan ti thayange atia Kevin chuanin a khapa ma se a khap ne lova ani chu akalta thil a boy zual zel atir lama hak le Mikey te kal chuak lo kir le kha an thian te tak an lo ni to lo ani ti an re chuak ta a anip te a chuanin blue glow stick om to lovin red glow stick alo om wang ani a an re chuak ta ni mun thim an paltang lai khanin midang an lo ni reng to a box le zirlai bu chu an lo la a an mani an puite lama an ka le ta ani chuti lai chuanin Emily chu chauka a li le betenen an oma bet chuan ve chu ala le a ama mi ang bokin zona azot le ngata Emily chun bet chu alon thak thleng ve to ani ti a hrenga la chuti line bet chuan Lori le Kevin Holway ani fop lai abua bet chuanin ketamain an einet awang chuanin an rilru a buai zo ni in asaya pona thom lo amin an chuak ta hi kar chu glass aloke dar to a Emily chu kara chuan in holna zung bun Kevin a pek chu la turin akala alo chuak le chu Kevin a chuanin mu in haka kar chan chin chu alo zota Emily le Kevin chu an ti tarenga Emily chuanin Kevin pa ngai ani to lo ani ti chu are chuak le ta alo awangin in chunga chuna lut ta wata Emily a lu nu rei lo te a chuanin hak le amir po chu an lo let ve le a tunami te hi chuan blue glow stick an lo keng to ani an puiten not pan hi an kol to thu an soita a an hria chu tak chu an mani ang chia hi pakhat chau ni lo midang po an om ti hi ni mun thim an paltlanga piangin mun hranga an mani ang an mu thei tlatani chuwang chuan an in big an hria theihnan thin chiana siam an tumta a box pakhata an mani thalak an da a dai sin an tuama number lo chuak chu thalak noya chuan an ziaka chu chuan midang ne na an in hria than thai na tur tan an ti ani Emily chuan notebook chu a en le a mak ati hle mai ama an thil zia chu alo dang nam vek to a li le bet chau chuan number dik chu an hria a ina tanga an la chuwa ve lo wang ani Kevin le Lori po chuan Emily nen an kalzel awangin an thil hriat alo la in anga hak le amir chuanin
an pui hmun hi a an pal tlang to awangin number dang an hria a Mikey phei chu vali lai a chhuah san to awangin number a hradang lam bik hle chuti lai tak chuanin not dang alo thleng le ta kum som pani malama khan Mikey le bet chu an lo in ngai zon na thuruk chu alo in sia ka de hakin a hriat chuani a thin ur hle maya Mikey chu a bei ngal chata ani sual chu ani ngal der mai hak chuan Mikey chu a hne a soi sana sa hle mai Mikey chuanin kan an pui zinga a thalo ber kan ni mai thei ni ti in a soya chuti lai mek chuanin kongkhar chu a ron ke dar chuai maya Mikey dang a ron luta ami an pui chu tha a ron tumani anin bei nuwa a kal le tamaya Emily chuan om mai chu a du talawa an pui mi tha zon chu a du ta ni ama in a kal chuak ta a mun thim sang chu a pal tlanga mitam taka hmua mun then kata chuan sualna a zia a thena chuan anin sualna sa a thena te phei chuan anin tual vlok lo chau ani a hmu nu na piang chu borak thalo ani zual zela a to pa chuanin comet awanga buaina nei velo tongin zanria hlim takin an lo kil tlanga chuta chuan Emily chuanin Kevin chu Vietnama zoi turin alo rem ti to a anin lei chin chu a tha in an hlim hle mai Emily chuan chuta chuan om ve chu a thlang ta a chauka chuanin aluta bet katamain da kha ala a chumi nuwa chuanin hakkar dar khalang avoke a pona an lo chuak ta a chuti lai chuanin Emily karlama chuanin akala Emily tak chuan alo hmu a anin mutona Emily chuan ketamain hmanga ti muta ama chu lualan atum ta a ketamain hmang chuanin ati muta a bata pa chon mutin ama zungbun ati bo awangin an pui zungbun chu alak saka amang chi ai lan tumin ain bo saitani chuti lai chuanin comet po chu ake da tranta an pui te po chu an top trep to ani Emily chuanin living room a lutin li chuanin khongyakal azota Emily chuan dot soin comet a thlir thu in alo changa Emily tak chu ala thilowa alo harle chuanin bathroom atangin alo chuaka Emily chuan alo mu ve le alo awangin awa beile ta a bata pa chuanin a hno lut le ta adin mun chu alua felta ani Emily chu a chau em awangin atuzala hri chuanin akian santa zinga chun sofa chuan lo har chuakin zan khata thil thleng chu amang ang main hria midang po chu an om ve renga thil dang lam thleng hre om poin an om lem lo pona achuaka hakkar chu alo ke in physic note ro chu alo bo lova Kevin chuanin aron pan hnaya zungbun ron pe in bathroom a thar thu aron soya Emily chu zungbun chu an ena pakhat ata pakhat bathroom mi alak sakha ania Kevin phone chu alo ri in Emily ti chuanin alo khola Kevin chuan phone chu changin a hmela danglam na alo lang chuaka abula Emily lam chu a hoya a engun hle mai diklo omani ti chu a ringta Emily ro chon zungbun chau chu a en renga Kevin chuanin tunge ani ti a re chuak ta ni in alang Emily tak nge Emily lemzok ingai dan chu dangma siama kata